som ni pali September sang ni pakwa le ni nga September sang ni pakwa ni chung o Central YML Art and Culture Department in a board say 9th CM Running Trophy competition results upon alone ta a khovel tirata chaltlang not branch YME kan voi khatel vena he CM Running Trophy cultural dance competition lamwala neizota ka khan kan branch shu apumpuya pathumna kan lo ni a khwalam bi ka po pathumna kan lo ni lomman pathumna hian cheng sang sari le certificate tin khwalam bi a pathumna kan ni awang hian cheng zanga le certificate aken te la chu avain sang sari zanga kan hum ho a aro pui kan ti hle ani competition atana phur tak le thanem ngai taka lam zir tu te le zir tir tu zong zong thora lomman pathumna kan handong the hi alomom tak zet kan ti ni branch no pang tak apian na po thali vel lek lani ten hetiang ang choi moi na ro pui kan handong the hi pathian mal som na le member te thora liaw liaw ni ti kan sia shoi tu ten lom kan ti a lom thu kan soi ngalani kan sia tangin chief minister's running trophy hi kumsang khat zakwa somkwa pakhata nei chan ania tun chum competition a po hian branch somnga pali tel tura in report te zinga somthum pariat an tel theya competition hi chero kan tluang le khwalamate in elna neyania branch Iowa member nula tangwalte pute lam zira tel te chu heng te hin ni branch in cultural in charge kan neya chung te chu pu h lal ma chuana le puti lal mal soma branch executive committee ve te annia anni kai shoin hnuaya hian lam hi zir thin ani a tin kan soi mai thei hau lo mai pu ke zo par liana instructor ani hian ain pehle ani ti hriata an thu an oi boka te chuanin pu ke zo par hian hun chep takara thanem ngai takin lam zir tir na he lo thok thin ani kan branch Iowa lam nula te chu lal ngil nei ralte ke lal ruat diki zaire moi parte lal himpui lal ruat feli silal nun tuangi ar lal rem tuangi daisy ram thiang nimi silal rin moi Jessica lal fak zuali lal fak omi lal thazuali lal mangai engi Irene lal ruat feli lal chan himi mangai chungi te anni a tin tangwal te chu si lal rin chana zo chan sang khiang te lal nun moya lal mashwaya lal ruat zela lal nun tuanga lal rem siama alrin lal nun puya lal lom sanga Johnny zo than sanga V zo than zuala PC lal muan puya lal ming lua silal ngai zuala Dr. Johnny silal lin puya le lal nun lua te anni a tin pu te heng de hi an tel ve a lai ku ngaral te John lal nun thara le ke lal ro puya te anni kan hriat theuh angin beirual thla te lo ni a ma sela kan lam zir tu te le zir tir tu zong zong ten thanem ngai takin ko san hun poimo ni ma sela helam pang hi a poimo ve ani ti hria in hun ol an dap thram thida ti chuanin zaning emozat an lo zira
PZ Middle School ate kan Vice President Punga ka kota te tin atop lama phei chuan Newfoundland School kota te lam te hi an zir thin ani an thora wang liau ani ti a hriat theia branchin an tan thil tam ti sak thei anei lawa chuti chung chuan thanem ngai takin kan tel voi khatna ni ti hria in lawman lak ngei tumin tha zong nen hun zong nen an bei thin ani a lawmam kan ti hle a ti chuanin kan bei sei phak bak masila an tai mak nan en chuan kan bei sei de rum si kan bei sei ngam chia si lo lawman pathum na pumpuya kan han nei thei hi a lawmam kan ti hle ani lawman hi pupi si zoram sang lena Art and Culture Minister chuan asema he CM running trophy a lawman pathum na kan han dong thei hi mak kan tia aro pui kan ti boka branch dang atel ve te han enin lo ding changtlung to hle branch te an ni tlang puya top te na lang pha ni po alom om te lul nen apum puya pathum na branch no pang berin kan han hau the hi lomom kan ti le zualani ti chuanin apum puya ti tha te kan soile phodange pakhat na chu Dinthar branch YMA annia panina Chan Mari West branch YMA annia pathum na chu soitak angkhan kan branch Chalklang North branch kan nia top te na lang dang te chu am veng Ramnun South Chan Mari Vivacon East Lungdar Khatla le tlang nuam te anni tin branch tel zong zinga member kalnember lawman Art and Culture Director Award chu Zemabok North branch Waimeten andong bokani atop bera kan seidu chu lom thu bok ania branch no pangte kan nia kan din na po alarei lo ti kan soi fo thina te chuanin kan din tira tangin har sat na rang min nuai na samaya sum le pai chung changa te thil chidang dang a te po har sat na chi rang gan to kan ti kan thewa masela tun tumero hi chu dana dang le ni ti kan hria a lomman rampum pui hriat khopin kan donga rilru atihlima rilru chok zang khai ni ti kan hria alo mom kan ti le ni tha le zung seng tu member zong te chunga lom thu kan non soya min tran tu veng chung nu le pa te chunga po lom thu kan soya tin a big tak point cultural in charge pahni kan nei te le instructor te chunga te lom thu kan soi molani ti chuanin kan malam kan thlirin Chalklang North branch YMA hi chak takin lungrual takin kan kal thei zel don ti kan hria a kan hruai tu lo om le zel tur te pon chu zia du om tak mai in kom ngei tak chunga kan kal pui thei zel thena turin du sakna kan lan bokani kan hma loka hian khom pui general conference darlona nei turania heta po hian pathian in rem ati ni chuan item nei ve kan tuma tluang ta kan nei thei nan member zong ten tran lak le zual a thu le ni ti a hriata tuna lom man kan la hi atop na mai tur ni lo se kan du a kan kal le zel na tura po hei ai ro pui zok lom man don tur a omani ti hria in thei top chu in lungrual takin member zong te kan kal thei nan du sakna kanin hlan ton ni ta sela te chuanin he slide show le video kan siam atang hian kan chet
na chi sang te mi ten in lo thlir zela eng tin nge Chatlang North Branch alo din tira alo din masak per kuma kan chet lak dan te ani ti kan hriat thei nan mitinin he video hi he slide show hi an lo en thei nan du sakna kan hlan cheu ni Chatlang North Branch dam reng ro se dầu rầm nuông để bồ ăn rầm nghe ta nu le le val rua te kan đi nung rua ten dài lệ lang kan thái kan vô đi chút tin oai em giật những môi trên lệ đùa tu na him đến dài căn vô lại lệ lung roa tên xe na vàng căn lại tình ôi em về đón em ôi em về chân hay riêng vai tin đêm nay chút tin vui sẽ đang chơi ngoài dẫu phải lên ta đang vui sẽ cắt trên lệ tu na him đến dài căn vô lại lệ lung roa tên xe na vàng căn lại tình ôi em về đón em dẫu pha thì ai khát loan ra lại ta nu truy thăng và lên hoa dung tình ra yên ôi dễ bằng ô oai em cắt trên lệ tu na him đến dài căn vô lại lệ lung roa tên xe na vàng căn lại tình ôi em về đón em lung roa tên xe na vàng
cái ven cảnh đẹp lắm. Chết nhiều mấy người cái chuyện qua cảnh ven.
lan lo ma se ding da yo so fa ten kan fan aril tual tual so fa ten kan fan o aril tual tual soy zeli la kan pi punun se moi kha le nge mai ti chuan khwa ve hi ti chuan khwa ve hi o ane chuan oi mo thang lung ve oi mo thang lung ve pa di tel long chuan soy zeli la kan pi punun se moi kha le nge mai ti chuan khwa ve hi ti chuan khwa ve hi o ane chuan Immanuela, oh isomambo. Adelo chuan zo ramal soma, tuang long le nge mai. Kian tir thei lal pa, kian tir thei lal pa, oh alo ni oi mo thang lung ve oi mo thang